tuna hian Singapore kan om meka tuna kan hma kan hmuh te hi fat bike kan tia cycle kalian an ni a tichuan a lian zawk dum hi 26/4 ania tichuan a te zawk hi 20/4 ani tichuan wenah hian tlem te kan an chiang chin don ani tichuan in asian zawk hi Liuka company an nia tichuan an ni hian in tian disc brake an man tir thlapa ke hianin ke hnung le ma hian disc brake amang ve ve tichuan hei hi a lian lut tuklowa puitling tam pawh khal thei thowa themi zawk hianin sen zawk hianin gear hi pasari ania tira hi a gear chu nia tichuan a gear ah hian Shimano an hmanga tichuan malamah hian gear ani ve lo he tila hian control gear am ta hian 6 ani ta mi hnung lampang ani ta chuan hman lampang chuan 7 ani ni tichuan a piah zawk ah hian a dum zawk ah hian kan ve na dum zawk chu tlem in a lian dewa a ke hi soi to ang khan 26/4 ani a lian a cha tha pol pol lian khop mai tichuan in heit poi sang ang reng viau maya tichuan hei hi La Freedom company na siam ve thung ani a tichuan disc brake amang ve ve disc brake 160mm ani ome chuan a hma in suspension oma i chuan hei hi gear 7 ve tho ani disc brake an hmang ve ve a chuan karan nuam viau an lian tham boka chuan hei hi handlebar hi tlem an sei dewa chuan heti lai var te hi light ani a chuan voi ni hianin video toy te karon siam ani a